he thu ziak hi WhatsApp group kom na pakhata anron da chuaka thra ka ti ema bangin karon chiar chuak don ani phuba kala Mr. Ferzela kumsa kha zakwa pakwa khanita in ka hria ani le thla ero ka chiang talo lia puya tangin cholni ke kortur leitumin kol kul lama basin ka pheya kol kula thomna dor jong jong ka sur tlon phei veka kadu ang mantlom le rongai na chi ka mu mai lo awang chuan alo tlai fe to hi alo nia ka tum dan chuan kol kul atangin aizol atanga ngo patlang dung lama kal motor rem changa piang kalo phar mayang tiril ru kania ma se ka thil du uluk luata motor ron ho chho ho kha kanang man ta hlom lo hi alo ni oma motor ve vak chu changa ri ta kong sir ka din nu po chuan englir thei ma ka kalna tur lam ron pan chu anom lo lekha phe ka rospa rim lem zialan tel tum tluk zetin motor phar din tur mu chu thil har sa ani zota ti ka hriat awang chuan kol kul tuhlia pui kem somni pali zet chu ke akal turin kain bua seita ani thimma ngeya kho chung thlen man tumin orpur thlan luam khopa chakin thei top choin ka kalta a akhor thlak mai pialama a hau tak tu ngat ngat hle KM som thazet ka kal tawang tia chuan ka be sei phak reng reng lo motor thom chu ka hnung lama hian aron rita ham mai le khati lai ka chuan doctor ni a in motor chuan tur mu ha ka thalhel dai jok bok nen kalom dan tur zia chu in shu thiam thei mai ome phur takin ka kal sau sawa karil ru chuan miron phak dona ka ding chawanga achunga ka leng lo ani pon anunga betal ka dilang tin ru manna kalo siam na save hle ani motor chuan miron phata a kalo tumlok angne chuan phur takin kalo phara hia puya kal tur ka ni thu te soin chuan me chu kan dil ta a chu ta driver min chhana chu tun thleng hian ka benga ala cham driver chuan ka thu soi angai thlak zo chuan a motor chuan tloring sau sawa tuna i motor phar hi ZRZ ania sarkar motor ani hi lo phar to ngai reng reng su min tia ni chu za awanga leya lu dai thei chu ni se khaminia tangkhan fangmir kan ni ngal ka ring hian zak tak kani min tlan sana rale lam kong koyan tlan liam chu ka enjui vong vonga kalmai na chang po ka hello kong achhi a furlai alo ni vei bok nen an tlan chak thei bi ka vakalwan yang ral khata an thom chu thlibeng fu chang chuan ka hrele zau zau thin ani kakal zela kem thum zet chu kakal leang tia chuan kamalama motor thom chu ka hre phale tatlat mai koi ni thum vel kakal le nu chuan kamalama hlawak lova hian ni chin lo kamin phurdu lo tu motor chu kapa muta a achunga chuang mi pali vel chu motor bula chuan an lokal kol that that hlom ti po kapa mu theya an bul ka wathlen ma deuh chuan motor chu an norta a atlan thei chuang lo an motor chu lo ta nget fu mai hi alo nia furlai ani ka ti to kha passenger zinga thunei mel deuh ber nar tok deuh tar mit vuwa se nat mel zet mai chuan min lo kovin an motor tang chu nor chhuwa pui turin min som ta a cheile dakar khat em po aral ma nui sung chu min tlan pel tu te ngei khan tuna ka tan puina a han ngen vele ta chuania karil ruwa chuan chan le na tur thuom khau pui hi aron lut ngal tup tupa sarkar motoran sia keini civil satya tanur verem don emni hanti deuh sal te kha ka chaka kaman mo e mai thu thiam ro hanti te po ka chak ma se chutianga chang talo chuan ngoi rengin kanor pui tamial niala keima awanga chuak an ni e chu ka tingam lo na a kanor pui nu rei wakalwa chuan kanor chuak thei ta hlawa anjinga se nat mel deuh ber chuan lom thu te min hril luam chung chuan an motora chuang ve tur chuan min tina sa hle a ke ro chu ka lulula ka tang ko ve thlata an kaldon chuan driver chu ka hnai chil dewa nui chungin ZRZ mani se atang le hlau ania kanin murem chang le zel ni chuan in thlung hau lovin min pun le donia katia driver chuan nui toi hle mi tu te ma hi hanin musita hanin nuai che emo
hanin chungtlak chiang tur hi kan lo ni hau lo kan ngai nep tak thil awanga kan moi changa oma kan ngai ro pui tak thil te awanga kan mual pho chang po midang mamo lo tur khop hian mi hring hi ama chawin alo ro pui zo bik hau lo lal ro pui ber te po kha lal ni velo mi pui te awanga ro pui thei chau an lo ni chapo pui tur khopa thil ro pui hi mi hring nuna hian alo om lo ve